tuna hian kan sak ngal lian te kan chhuah zalen dawna a lian zual pahnih an awma an ni pahnih hi an hmuh nawm em em a chuti rual chuan sangha te hovina an cho ei ve tur an ei zo deuh duak zel mai a chu bang chuan vo ina hian zalen na dar pualin kan khawng ri dawna a sen lar zawk a hi henglai a Japani an tih ang chi a kha ni a dil sangha kan man tumin tereuh te ni ata hang kan dah lu ta hei vo in ni thlengin kum khat dawn ani to a la kho sa ve renga chuan dil liana an pahnih hian chhuah zalen kan tum ani voin lia hian zalen na dar an pualin kan khawng ri anga lo en zelang chuan hemi ah hian tui kan dah a chuan hemi chhungah hian kan dah dawn ani an pahnih hian chuan hei hi a man na tur ani a tuna kan lo enang khan an pahnih in kan mana chuan dila kan chhuah dawn ani zalen na dar kan khawng dawn ani một thế em ô a lang thei chi lo hi khuôn an pahnih in tila kan chhuah dawn ani ngai awm dawn khawp mai lung an ti leng dawn hle mai kan lo enang thang mai a khuan ti lo awma a khuan kan chhuah dawn ani una kan kal ka nang so lai sa so di chu ni a an zalen to dawn khawp mai lai kam kian an chhuah thei na tu do này thế hey kal son nó trang po se vak lo nuo ma ti lo aniang khat kan chhuah le lo na ti chu pin nar mai ei turan mu nem kho pang a lang chiang vak lo ani hei e nuo man ti ve mel khop mai ma sen kal la tha du mi lo mai an khua haran yang tin tui an chen ngai lo na ania ei tàn chiết toàn tum lầu thầy hiện lầu là ống rèn u là cán đòn en rượu ngà thả phía nắng so lại bộ so sang hà đắng bạn hiện nhìn duy rến mấy
ตะฮีเชียนทารันชาร์โดนะเชียนโอ้นเหลาเดือดโจ้ก็มันนี่ซอแต่ชอบปนี่นนเลี้ยวเพย์จาร์ไม่รอนก็มันตุ้มอ่ะนั่นแหละอินเนลวักเราวะอันนี้รัลใส่เวลนี่เนลครบไหมโอ้อันนี้สูลเปลตาแล้วอินเนลเชี่ยเรานี่คงเรดเฮดเขาเฮ้ยแต่ที่ให้บีรุดลัดไหมจักเดียวนี่อันโดนเวลนี่เซนจะโซ่ตะอัลละโตครบไหมตะเราเกลเราเกลเราเล่ดเราเล่ดละมาเราเพลไอตัวนี้ว่าหุ่นให้มองเวะหนัวมัดที่เวครบไหมโซจวนไอ้นัดจ่าสิฟัดตังโซจุมาปอเราเจนเร่งโตน้ำหุ่นทีนข้านี่แต่ประคัดข้าวมาเท้าหมูตัวเนี่ยกันดูตกสนังกินอันละเงี้ยเราอันละรอนที่หลังเละโดนนี่นักกันเละตัวตัวไหนที่อันโจเตหันไปโดนนี่ที่อันโจไอตัวนี่อันนี้ปนิคานเดียกันจบเปียขี้เราไอโจเชียทุกบางจวนให้เขาเห็นโจคำขบันหัวเธอแล้วนี่เห็นเฮตัดจังหวะที่อันเห็นมันทักทำไมทำโป๊ะเป๊ะกันไงหรอโดนวิโรเววัดไม่โดนนี่ทักอีฝอินนี่เล่งตานันโจตัวนี่เป็นน้ำโจยลายเตโปโซน่ะจุงล่างโซน่ะอมาเทียมอันชาราเจ้าเจ้าอันหูนมเวรียวนี่ติวล้ำวิดีโอกันโซลตังกายเทียนอินทีเลยดอนจวนสังทุ่มสังลีเวลเดนี่
dar thalang kan leya a char na tur ne chuan a chung in te khi hian kan sa boka hian ma ni kut koi liau liau in kan siam chuak ve ani kan sual chuak ve ani aquarium maro chu light te le air pu chuana te hi chu lei ve nga ya song nim te so kan lei boka til har salo takani